tun chuma po hian chumdanga kan lo ngai thlak to thin ang tho uire na awanga kan ram nge ya poi khoina rap thlak tak mai thleng chan chin kan ngai thlau le dona heng uire na awanga twal thana hi engtika takari angmo ni tin maya hetiang ang thlenga banga poi khoina sia tur tam talu to khi engwange ni ta ang video te atop thlengin min lo ngai thlak sakla comment section lama ingai dan te elo soi vele ngi donia tunjama kan khis en tora atwar tu ber Narendra Kumar hi Sikhar Purveng Amroha district cheng ni in kumsang ni som pakwa September ni somthi pasari khan anupui damdoi la torin naji de pat lampan torin chonudar som pakhat vela an in chu acho salia heti lai hian anupui hian allergy ane wangin damdoi e reng rengin ahun ahmang thin ani ome ye chon chumdanga damdoi la tora naji de pata akal reng reng hian tlaya alo hole ngi thin khani a mase himinia ero hi chuan in a thlen hun pa nga ya po a ala thlen mai lo awangin anupui chuan apasal adam doila tura naji da bata kalcho akolta a mase chana reng reng chu adong thei se lo voi tam tak akol hnu po a Narendra an akol alak lo awang chuan ngai thelo tak mase ti ngai na se lo chuan amang ang tan ta hlemaya ne chuan zanlai ani hnu po a Narendra thom reng reng anupuina ala hriat lo tak awang chuan apasal chu phone mang hian akolia emi chum phei hi chuan Narendra phone chu call tlang theilawin ein switch off mak to ani ome chuti rwalin atira kha chuan Narendra nupui hian apasal chu engemaw thilpoi moti tur ani thutwang ani chu aring dewa mase chung ati tur po ron shil le chutia call po la theilawa are ta wung mai chu atira arin dan po kha ani le po chu aring le talawa amai ro chu zanlai ani to awangin apasal chanchen ngei ben tur po chuan ma hanlak vak dan tur po chu a hrelim talawa chumi ni wang chuan apasal lo ho hun nga pa in khoma chuan alo musanta ani nima sila atuka Narendra no puizing thau chuan apasal alo la ho lawani ti chu hria in apasal chu biak po tum chuan a han kol ya mase angai ang bok khan Narendra phone chu ala in switch off tlat mai si chumi ni wang chuan amang ang lu tuk chuan apa samar pol sing hne na chuan apasal chanchin chu shiltaringotin chu vele apa po chuan an chung khat leina te song te chu a bekwal ngala chuta chuan Narendra an hmole hmolo thote le a omna chin an chet lo thote chu a zot hlom ngala amai ro chu tote mai po chuan Narendra chin chang engma an chet lo tho chu anau se zel mai si chutiang chuan an ma nia thei pato pa an zon no po a Narendra alare thluk mai si chuan anu puile apa te chu a om tir hle le thei to lo ani ber chumi ni wang chuan October ni rokum sang ni som pakwa khan samara le a fano te chu Raspur police station a chuan Narendra bo tho report tur hian an vakal takngala te chuan station in charge lo om Satindra Singh hne na chuan Narendra Singha kumsom thummi chu September ni somni pasaria a chuak an ina alo kirle to lo thode chu va report in chuta police te po chuan an thei ang chuan an lo thlamwan ba ka thei pato pa Narendra bo chu an zon tur tho an lo shel ta bok ani nima sila ni engemaw zat aliam hnuwa po police hne na tang chuan Narendra chungda chuan thothar hria tur chu ala nei thei se lo hemi ni wang hian Narendra no pu chuan thothar awm ni om lo chu police samde chu vakol ta thenin chuta chuan police chuan an phak ang to ka na an tho thole do anga an che chak theilo tho chu an no shil thina heba ka hian apasal bon a rin hlel ani le nei lo tho te chu Narendra no pu hne na chuan police chuan zo zuin chuta Narendra no pu chuan apasal bona chuan me chipa khat rubi an te chu apasal bon a arin hlel hle thu asoita a chu vele police chuan chunu amirin hlel nu chu a chen na hmun te chu zotin tungi ani ti te chu an zot ya chuta Narendra no pu chuan chunu chu Kanchiram Nagara Moharadabata Uttar Pradesh Police Constable Yogesh Chenna alwa thotile ama Yogesh sapo Bilari Police Station a om thote asoya chumei ba ka ruby phone number po kha Narendra no pu hian police chu apeta bok ani te chuan hemini vek October ni som pakwa hian
amhora ASP ne na thil thlen dan chu police chuan shatir vel in Narendra pokha anna kol paring boka tin Narendra call details song de chu endik vek ni in chuta chuan abo ma a abyak nun ber po chu ruby nge ni ti chu fin fiana thatok tak an nei ta hlo maya hei ba ka hian Narendra phone location an shia theina nung ber po kha Kansiram Nagar Mohardabad ani in Ruby phone details song po kha oluk takin an endik tak ngal vek boka chuta chuan Ruby chuan number sang a call ani ti le chuta a call thin jinga chuan police te mitla deuh mai chu alo reng maya chu constable euge sange kha alo ni reng mai le chuan police chuan Ruby le Narendra chongchang chu chiang le zo ka an sha thenan constable euge sa chu biak po ngal wat ni in Raspur police station a arang theng bera kalwa tur chuan officer chuan a ko tak ngala masi euge sa chuan Bilar police station a awm thulo soin nial deuh a hantum zeta amai ro chu ama ai sang zok tho chu anam nol theilo zona poimo tak an zo do thu te chu officer chuan euge sa chu ron shirin phone atanga chin fil mai the ani lo awanga arang the angbera Raspur police station a chuan kalngal turin thu aron pitami a te chuan euge sa chuan thoi taka an pu te thu zom turin hemini lala hian Raspur police station chu awapan vele ta ani te chuan station in charge Satendra Singh chuan euge sa chu aron thlen rolin zo na chu alo zo tan tak ngala heta hian Narendra Kumara a hriat lo thu chuan zo na masaber chu zo tanin chuta euge sa chuan an soimek Narendra chu a hriat chen takmi ani zia thodile ano pui Ruby ni na a in po an lo thote chu soin a chang zeu zewa Narendra chuan anin chu a chho san thote chu a soita a hebi no hian police chuan Narendra omna chin a hriat lo thote chu an zo te a ma se ani chuan duty tora Bilari police station a om dei thole engma a hriat lo tho chuan police zo na chu a chang li a chuta officer chuan police ten thudik tak an hriat theina na an thil ti dan zong chu hrethiam vek tur le thudik soi tur chuan euge sa chu an vo ta mi a tin Narendra nopui Ruby ne na anin biak thin thu po chu an hriat vek thu te shilin ani lo chuan police ang ni lawa anin dop ngi tur tho chu an shil zoya ma se euge sa chuan Narendra chu hun engma chena tanga a hmu to lo thu te soin a hmu ni chuan arang thei ang bera a hriat tir ngei thu te chu a soile a amai ro cha hetia officer ten euge sa zona an zola hian euge sa mela chuan hlo thona chu ron lang chhuakin chu vele officer Satendra Singh chuan euge sa chuan thil thup ala nei nge ni ti chu a hrethiam takal thoya chumi ni wang chuan thudik tak a soi ma chu lokopa om tur tho chu thutlok na siam ni in euge sa chu lokopa chuan anda le ta phota nima sila darkar ni hnuwa officer Satendra Singh chuan euge sa chu thudik tak soi to tura zona wazot in euge sa thopui police tang te po chuan euge sa chu thudik tak soi mai tur chuan an lo ti ve reng boka chu mai ba ka thudik tak a soi chuan a chunga engma a thlen don lo thote chu lo tiamin euge sa chu in pong tur chuan an lo nur da char chara ti chuan euge sa chu a topa chuan a tang thei ta bik lo ani ma na thudik chu zep reng thei to lovin police bula chuan a thu zep ruk zong chu a soi chok ve ta ani euge sa chuan Narendra chu nungdama awm to lo thu te soin Narendra no pui Ruby ba ka a thian te pahni le ama te ama Narendra chu an tha thu chu a soi ta hmia mai hei mai ba ka Amarpur ka sia Narendra ruang an phum thu te chu police ne na chuan soi bukin ruang an phum na hmun po hi Bilari police station atanga hlalote alo ni reng maya chutiang ani le tak zel sia chuan officer Satendra Singh chuan SP VP na chu thil thlendan kalphung zong chu bashil vel in district danga an hu chheimek mor bok na tur ruang awm ta ka wang chuan euge saten ruang an phum na hmun Mohardabad SP Amit Pathaka chu thil thlendan chu hriatir zuin Narendra ruang la tur chuan police support chu arang thei ang ber chuan an che chhuak ta ngala heta hian Raspur police le euge sate chuan Bilari police station lam chu wapanin hetia police kut ve ka police ve thau man ani na chu mi te chuan mak an ti hle maya tin thunei tu sang tak tak te po chu Narendra ruang an phum na hmuna chuan kalve bokin ruang lak chha tum chuan thei to pan chha ta hloma te chuan tui chhun chwa fit som ni pali ze ta thuka chuan
Narendra ruang chu hmuni in ruang chu Narendra nupui le apa chuan an fin fiat nuwa Narendra ruang nge ni ti chu an chian zui ta bok ani te chuan euge sa chuan he pui khoina a an thurwal pui mi pahni virpala le bese saini te hming chu police te bula chuan soilang le in anni hi ruang an phumna hmun amarpur ka si mi le sa ve ve tho an lo ni renga te chuan anni pahni hi police ten custody a an lak ngal ba ka Narendra nupuina arin hlel Ruby po ka tual tha thuboya chuan police chuan an man zui ve ta ngal boka amai ro chu poi khoi tu te chuan an thil te chu hmangai na wang ani tho chu an soi tlak thung engwang chia Narendra kha thatjingot nge anni te chu amal te te in police chuan zo na an zota ani Narendra Kumar hi Sikhar Porajpura achung te na cheng thinin apa samar hi lo nei tu hlotling tak mai ani a kumsang ni pathuma kha Nagpur lam mi nu pui anein anupui nen hian fanu pakhat le fa pa pahni anei to a anupui hian health department a na thokin an khosak po ahar salu tuklem lawa in Narendra hi palian lampang sa thatak le in fit tak mai ni in chumi ni wangte po chu anima na amhora MP Devendra Nakpala bodyguard a chuan atang ve hlau maya Devendra hian restaurant changtlung tak nein heta hian Narendra hian dor chu a hong be boka restaurant le ador tan chuan thei to pin na a thok thin ani heti lai mekin anupuina arin hlel Ruby kha an chungwa chuan meche chun ni in u mi pa pahni aneya a u nau pa upazok hian nupui fanau te nei to in anau pangzok ero panipata chuan a cheng thunga tin Ruby po hian ama hmangai em tu pasal Sanjeev Agarwala an ti chu nein ani nin hian fapa pakhat an nei to nge a te chuan Ruby hi a u nau pa tlo tura zin thinin hetia azin lai hian Narendra dor ne na restaurant a hian e dorte a e fawa te chuan hemi tang hian Narendra hi milsha tanin avui khat mona mani se Narendra zona chuan wai tak zet ani ber chu mai ba ka Ruby hi chung kanu anga khusangai lavin in chung lam aya pon lam nuam ti zok le ngai samve tak ani awang hian hetia nga hanjin thovin ti hi anom ti chi takani a heti lai mekin apasal ero ama anglo takin achung ka tan chuan thei top chhomi ni in na po chu a thokrim hle maya te chuan Narendra na thona hun hi Ruby ti omna tanga me som pali lai hla ni ma se ni tin e in chon lam hian Ruby chuan Narendra a hmu thena restaurant a chuan awa chol ta fowa Narendra chu reilote a chen thataka siam zuin Ruby chu a huang tau so ta hle maya chuti lai mekin Narendra la nupui ani to lampo chu lo ngai to lavin Ruby chu alo ngai zong zui ve mai boka chutian chuan anin do na chu ani tela zol ta tol tolin Ruby la chuan Narendra a pasala ani thina turani pho chuan achung kwa kal san don ma sila poiti na po chu ani to mi alo hetianga Ruby le Narendra ani shat no phe hi chuan restaurant a chuan hun an hmang do na sa hle thin alo ni te chuan anin kar chu an chung te bula po chuan zep thu omlo tu chung kwa ve ve te po chuan Ruby le Narendra in caravan chuan hun khel tak tak chu an ton pha ta hial maya chu mai ba ka Narendra no pile apa te po chuan Ruby le Narendra te chu po chen tum chuan thei to pan chua ma se an po chen thei mai lo chu tiang bokin Ruby chung te po chuan Ruby chu apasal le afa ti bula alet le ani pho chuan an lom zia tor tho te chu lo shilin thei pato pan chua ma se Ruby chuan Narendra chu a chen thei mai se lo anu a phe chuan Ruby chuan Narendra chu an in lam thlenga zui ta zelin Narendra pa thinjim mi tok chuan Ruby dana wang hian Rajpur police station a hian thu boy alo the elu to hiala amai ro chu tiang khopa mol phona an tok to chung po chuan tension hlei the chu an ni der lo Ruby pasala chung te po chuan Ruby chu shwai ho tum chuan voi tam tak an be chena a chan po Ruby khan a pasal chu ala chen lo wang alo ni ma se chung an be na zong zong po chu a hlotling theilawa Narendra chunga po chuan Ruby chung da chuan thu boy chu thelut vele in hemi wang hian Narendra po chu thlathum lai lungina chuan alo tang ve to boka ma se lungina tanga a chhuan nu po hian Ruby chu koplek nga chutin he thil hi kumsom pakhat liam ta a thil thleng kha alo ni reng maya te chuan Narendra chuan anu puile afa te chu Ruby awang chuan kalsanin Narendra nupui chuan a pasal chu voi tam tak mo tum hian bia ka tum thina
Mase Narendra hian alo hno zel baka atlan chia san zel awang hian anin kar thoa po eng thutluk nama an siam thei tari lo ani le chuan Ruby le Narendra te chuan an pahnih chawa an chen dun theina turin constable Yogesh in chu an lo aveta a hetia Narendra ten Yogesh in an lo atanga reilote a hian Yogesh le Narendra te hi thian thataka in siam chui ngalin an ina te chuan in kom hlimpa te chuan zu te an in ta fowa hetia ina te an in kalpo hnu hian Yogesh le Ruby te po chaw in mel chho te viawin an in fiam na sakba ka ming sang sang de chaw fiam tho te chuan in phuasak thinin an in kar po chaw a tha phiat maya chutiang chuan tlang nel taka in kom ton hlomin hun hlim tak chaw an hmang ho ta thin ani tum khat phe chaw Yogesh chaw an ina chuan ron leng le in chuta chuan nupui anei don ani chuan ama ang maya me chemel thatak maya ani chak tho chu Ruby nen a chuan ron soya chutia afakna awang chuan Ruby po chuan Yogesh chu anel sotin alomi mema ma se heti lai hian Yogesh hian nupui fanaute nei to in anni hi meruta an la cheng reng thung le chuan Yogesh thule hlamoi tak tak ta chuan Ruby thinlung chu a hne ba ka Ruby chuan a hriat lo karin Yogesh chu alo a chil man hle alo ni a hetianga anin fiam zo zo chang hian Ruby le Yogesh te chuan anin kara ramri om to lo se ti chu an do to sam ni in anu a phe chuan an mu dun ta hial mai heta changian hun tha an ne ni pho chuan an pani hian an khum nei zola Narendra shet lo hian mangai na par chu an lo tlan don ta fo maya hetia anom dun fo ta ka chuan Narendra po chuan Ruby le a thian thatak mai Yogesh te in kar chu ron che chhuak thoin alunga oi lo hle maya chu chapa Ruby la chuan Narendra chu amomo to lo thodile an kho a ho san tur thode chu shilin Yogesh jok chu chhung ko din pui tur khopa arin ngam to thode chu a shin sui tak mi a etia a me chemhangai tak mai le anupui fanau te po akal san pha hial na ina chutiang tho alo shil ta me chu mak ati in a thina rim hle maya chumi wang chuan a thian pa Yogesh police constable ne bok chu anupui Ruby chu kalsan tura vo thinin MP Davindra a hria tirani vai chuan a hna thlenga a boy vek tur thode chuan a vo veta a eta Narendra thosai wang hian Yogesh support chuan nom ati ta che lo ani ma na a chan chu MP Davindra le Narendra te kha in mel sha thatak mai ani ti kha a hriat wang alo ni nima sila hetia vona nasatak an don to hnu a po hian Yogesh le Ruby te chu pon lama chuan la in mu chun zom zel rengin Ruby chu beauty parlor a thok ang hian in suya chutiang chuan adu chen chen an in chu chho san thinin hetia na thok tura chuak anga chhon lam asiam hian hotela Yogesh nen chuan hun an hmang dun thin alo ni ti chuan hetia anin hmona hian Ruby chuan a pasal Narendra chu a thin rimin kho a hmongai lo thotile an pahni a po ran theinan chuan engpo ati ngam don thote shil thinin Narendra chu annuna changa anda thani lo chuan ala in rol reng don thote chu a seifawa te chuan Ruby le Yogesh chuan Narendra da thator chuan ro manna an siam tak mi mai te chuan hun engemaw chen liam li in Yogesh chuan Narendra bula chuan khodanga an post thole thamong taka Ruby ne na omdun to tor chuan a shilta a Narendra po chuan chu a thu sei chu an ro man ani ti a hriat lo awan chuan angai chu a thato in alo oi ve maya chuti lai mekin an ro mana a poitlin theinan chuan Ruby la a hma zong a in a pasal laka chuan a tha emo te mai tur hian a rin hlel na tur chuan film khru takin a hun chu alo hmang ve zela a mai ro chu Narendra a anopui dik tak mutora a kal chang hian Yogesh nen chuan hun rem chang an lo hmang ve le thin ani te chuan September ni somni pasari kum sang ni som pakwa aronin her chwaka heti lai hian soitak ang khan Narendra chu anupui hlui bula a umlai ni in anupui dam toila tur ang takin anupui Ruby bula chuan kala tu malo ni a heta hian Ruby po chuan Narendra kha phone manga ron bia in an ina ron hole tor chuan alo shila chuta chuan zoya bus stop a hma tor thote lo shilin Ruby soi ange khan Narendra po chuan Ruby lo nga na mun tor zoya bus stop lam chu apan ta ngala mase hetia bus an lo nga lai tak hian Yogesh sakar chu ron thlengin Yogesh chuan chong ve tora arun shilba ka
a hon lama a kaldon tho tho chu a ron seya hetia rei tak bas nga ai chuan ti in Narendra le Robi te chu Yogesh sakara chuan lut ve mai in an pathum chuan an ho ho ta ani te chuan thui tok tak an tlan hnuwa konga mi pa pahnih te chuan kar chu lo ti ding in chuan ve an ron dil a Yogesh sapo chuan rem ti in kongpuya mi pa pahnih te chu a kara chuan a lu tir ve a hemi te pahnih hi atira kan seita ka virpal le vises ati kha an lo ni reng mai te chuan kong laka Yogesh le Narendra te chuan zute in ho le in Narendra chu a rui ta hle maya heti lai tak hian vises le virpal te chuan Narendra chu thok le khata a kot le ake te chuan chi theilo tura chelbe thutin Yogesh a hian Narendra chu Robi ani thinan chuan a rek hlum zui ta mi a chumi hnuwa Narendra ruang pai tur hian mitam zok muthun chu ngak le in virpala huana tui chun chu hlui ve to taka chuan an da ta a heng thil zong zong an ti hnu hian an vai hian an in thiar filim ta vek alo ni te chuan Narendra Kumar thina hian mi pali Robi Yogesh a virpal le vises ate chu police te khan man to in dam chunga lungina tang turin an shemta ani ole khati song kha tun chuma kan ngei thlak the chu alo ni le ta a he khesa atwar tu ber Narendra hian a phu tok a hmu in ti nge an zawa hian an chan tok theu an hmu in ti comment section lama in ngei dan te inno sei ve le theu don ya